nát thi lạc chùa har lu tu qua ai phải mi dục kil na khani 5mm ka chuan esi changang deuh kha an ti kha lak chua le ngai ni tlak pal hlom lu tu ka lai hi hi dục lok le na khani tapeta khon lok pan hi oma chuan hei hian pakhataloka hian pakhataloko chuan tapet lok te chuan isim chu pangai thina hei focus lok ngai tikhan hei ta hian engemaw lian spot bet mai a screwdriver long na spa nga ya khan chuan ani lo chuan a lokom na khu azuk kil ve lo tuka emi elai chunga dei khan om mi chunga dei hian long nose le screwdriver pa ngai vel chuan screwdriver kan ti pliers pa ngai vel chuan har du lo tuka chok do na nge o ti chuan atlak pal hi hlom khop maya sei tong khan tlak chuan a then chu bing net pen vela zuk te chhuat hi lak so the mai hium thina mi karat lak toi chuanin bui thak to thina chu wang chuan in ven ma sakhi than tiang khan ti hian tlak dal tu pan che hi kan da mai nge bên kia tôi tự lo này trên này sạc đủ bây giờ alo còn nắp sủa hiện trên này nhỏ này hi lục pakat ania tapet lục pakat chuan pakat kan chak chuak liang chọc về lệ tại thêm chuan em mình cần dỗ chuan tập cái chút lắc chỗ mấy thầy to này hydraulic tapet tak chu ni khak tur khan ni chuan le lam chuak ve liang chuak ve le ta hei hi hydraulic tapet a chun ta kan thak thin bera engine noise UC omna chan ber chu tam tak omna chan chun ta ni omjia chu bi chet na chan chu heyen engine oil hu turan ta engine oil hu that lo emo oil lo chet to lu tu khan engine oil kal na tur kal kong a kham block khalom thin na oil line na khan chuanin khan oil kha ti hu thal thei lo thina chu wang chuan mi tapeti fail vắt thina arina sadu khop mai fel tam tap phoi choi ten adup tau hi kan ten metila adup tawa rak bo he miti rokor tang pon chak thei thawa tapata fel nge fel lo ti kha chukan wak puphuna kan lo ti lang le don nia chuan pakhat manza thi sang khat tling mo ching che lo ai than sin lo da do na thar hi alo kalme ka boss roya ta chuan a shet me thar manzat chuan avu adan tur hi du zong zong avu tak phi phụ chi lo wa nuwa ri le du lu to ka he ta til he mi ko hi kan hom chu le lama pom
aqua hi apon lam om tu ni so ti son engine som ta te ro chuan heta hian thei he aqua kha nia chuan he te bo lo tu hi ni aqua hian engine lam hi aqua hian pon lam hi hoi tu ni kian pon lam ho lam pa hi hoi ma tian ko thak tu ni apa hi hi aqua kwa nia aqua hi lam hoi lovin lam pa hoi lian tin ko thak tu ni chuan ka kan bo thak kan bo thak ko nu khanin kan lok le menga i alok pa hi khan chumi zuwa su changang da um ni lok kam hi e kan bo lenga fu payment khan tai lenga chuan ai hydrogen carpet thari kan bo don hian engine oil chiam engine oil tha chiam sak poti tha ni i achan chu engma on hu lo wa kan bo tok chuan ta ta kan sem ma ta engma on hu lo kan bo tok chuan chen ka ta hian i fel leng ha lium thina ni kami chung lo ro tu ka chuan chu wang chuan engine oil la khanin kan bo ma khanin minute nga vel tela mo han chi ila i ei ta pet kan kha kha anu a di le ngal thin ari du thul sam lo kan ti tam tak hi chu i engine he ta thap tho chuan engine oil che lo wang ni thina ni engine oil thara i chuan hydraulic ta pet kan kha ka chuan a thei sam chuan engine oil hi thak telila oil filter nen hian i du thu sam ani i kan khak tel thei ka chuan hei kan ho kum tan ka hi tung ka ra han zo sam kan tum har sat na om lo chuan in chung thi thora ngai la engine vel kan hlang fel towa hi po ti si helam hain lo kum dawa lana han khop mai tai na lut dau le ka tlem tein suan helam panga hian ei ol pa modin kan ti kha helam pang hong hian elai tadu khop mai a i tu chu mi oring te robert te hi sinang a hoi mo khop mai ei wang hian tapet fel tam lu to ka le engine noi som chara man he chu hei hi ni hei anh vừa lâu xuống tiền đâu mà nè thì em bị mình net cover cắn hồn hiến thì ăn là đủ khóc mày lâu lạc khát chuồn nên tiền cắn dán tóc khát chuồn nên thì engine oil pha thì pump chậu thấy chín là vậy ta block à tê hết ta thì cắn chậu thấy chín nó cắn hết lại hydraulic tập pet cắn soi kha mình chung á hydraulic tập pet con engine oil kha một thấy chín đâu hay engine oil này nè cái tên chậu thủ công tổ chín là vậy khawang khan hydraulic tapeta fail vat zela engine ring look to pang chi te khawm thina ni chuan hei oil pump an helai mi a eng hi oil pump gear ane chuwang chuan helam kan hon chuanin i hemi o-ring hi kan vole do na ain vuem ti kha uluk do chak chen tur ani tiam achan chu hemi o-ring om lo chuanin i oil kha lut phei theilawa khawang khan ta lung thase la khawang khanin i engine oil pass kha boi thin
chuan khopui pon lam vel om chuan in pat lam te a boi thak do thina gasket thi du thu sami chuan in one time use nia hemi block gasket le head gasket tang tiang chi te ting chi te pok amai ro chu I alo har be thina emergency ang taka chuan pat lam turom lo kha chuan in I bon hi Suzuki bon kan mang le me thina anh mà bồi năm trong là quá lịch lâu khá bồi mồm ra nên mấy à khá khá bồi na bồi thế cái số anh mà bồi na không trong đâu nhỉ anh mấy rồi chú bồn cần hỏi hiền thì bồi mồm đâu mấy bạc hạt su hey hi hey olding anh oh sorry hey hi online all lâu chua na tu ra nhỉ hey mi lâu chua cái ngã hey lại lâu chua ngã tập block ôm ngã block à khăn tiền nó sầu liang chu wang chuan in bon kan hnoi khan ten bon ka kan hnoi ta ten kan hnoi ta helai kan lo hnoi phui dei zel ani tam taka chuan helai kan lo hnoi phui dei zel bon khan lo char phui vek thina hemi phui ka chuan in block chunglam jong khan ol ka hudon me lawa I level lo lu le khateng om phei ka chuan in a block du khop mai helai hi a block du khop mai chu wang chuan in helai check uluk thin tur ani du thu sam phei chuan in air compressor a chem faina tur kan nei lo chuan in hemi koleng thir zai mo hian han hol fai ma sa theila I kha kha du thu sam ani chuan hemi lo chho kha hetem block ko ma thiểm lốc mà kan lang si don lo block chu gasket ai kan sin lo da lo che ai tian nei vota ni tero tian nei vua chuan helai hian a chho ni ol kha helai zona hian a chowa chuan a chunglam po I bon kan man khanin helai zon hnoi phui dei lo tum amar choi chuk a kwa liana I a shet dau nak ta ngai phui lo tu ti kha helai hi thengin ol kop mai helai hi I online hi ama focus siang lo ve dong ino ten ching dong chu mo helai hi ti khan chiang e lo hnoi phui dei lo tun chak nge tu lai hi I gasket man mai turum lo wa bon kan man khan kare nam lo wa voi tha khop mai por tu svel manangai boxia tuturim changan la taila I BS3 le BS4 tang lamna apoi mozol airline bi ka an soidoni la BS3 le BS4 tang lamna tak hi BS3 wa ka chuanin kan hriat thiam thei dan tu chuanin lai teng kim mang lok meng BS3 wa ka chuanin hemi teng ki chin chunga hianin I borok se chuana air chuana khan siam ta chuanin amai ro chu BS3 tanga BS4 alo chu khan BS6 thlengin ani ta chuanin hemi tanga chhuak to lo khan a doi lampanga khanin air chuana khan siam to ta ni chumi line chu hi mi pai pan hin ta mi pai pa hi ten teng ki hoi khan ai volut kan teng ki hoi BS4 kan pai nei te 6 nei te pon yang chu ngoro flashlight kan